Kapu min hril khonge hlom toy te a toy wanga hlom lo ni chuang ho lo kan hlui le lok te ang chu ka hriat ma sak ber chuan ka hlau ve khop maya zeb lowa chuan hetiang lampang hlau chi hi kalo ni ve de bok nen ngai thak nom po ka ti thei phian maya kapu zon pa min hril a thian pa thil ton hania a thian pan ha soyang hian karon da mai don ani Wai kha chu kan khuwa aizol buluk atangin Mizoram marlam kho pakhata kan chung te tlo turin kazina tlangwal te kan ni boka rilruwa chuan ran ngo zon pa te po alang tel boka kaphur kher maya an khuwa hi ahla tham de boka ana thingtlang ve bok nen kei aizol kho buluk ka ve ta chuan nula mel tha kho khat soi kai hat ling phangat han kher thu ve mai bai sena lian tak nen chuan ka kal tanga ngau mai ka ngai tua zong point ka khide ur maya miang lo te po kang viau tau me kapu te khuwa po chu ni zet ke ka kal nuwa chuan ka thleng ve ta hlol maya milo lom thiam khop maya ka thlen jana hian mithi an lo neya aruk tak chuan alam nai te an ni lem lo boka ka hlimang reng phian mai nula mutam thei kha ka du thu sam ber na ni miawa ama ro chu lumente angai lem lo wangin aria puen ngai don thongani heti hunlai vel hi chuan mi khwal point mithi anom chuan kan ria pui mai thina nula po anlo nei mel tha hlom ngang maya ai ngama main phulo pathum lai chu kan mungal pang maya mi khwal kaloni boka thuam no te lo chang kang ve de bok nen a me pa in an mi chu kala ve ni in ka hria kham lo taka kan zai nuwa chuan leng khom te kan bang ta ke po chu khohar in ariak tur chung ken pulut ve ta khotual tlangwal ho po an fel khop maya karya masak ber jana chuan tui taka muin ka ting tla ve ta ni atu jana chuan karyak lea ma se zan masa khan chuk zona mu chu aron riak ve talowa aloin pu chuak dai chuni in midang chu anon mu ve le tathung atu jinga chuan khan chuk zona mu mi pahni chu anin pu chuak le ta amak ka ti ta dewa in ti huai ve de mai hi kania zan lo thlen huna khan chuk zon nge mu chu katum ta ni zan chu alo thleng le tange ya khan chuk zona chuan kamu ve taren rona kamu hil ve maya ma se zanna vela chuan ka har ta hlul maya ka chala hian thil engemoni hian miron fap hian ka hria kan hoi chho chu karai le karin lo lutuk main kan ria puita chung kwa chu an vai main khan chuka chuan an lo thutlar thap mai ni chu chil thi tla du hian mi lo thlir chu ni in a hlawa ka hlau zia mai chu soi hian a siak lawa kabulamu chu kasik hlok maya kasik na boka a har chiang ngang mai kain thlashung le ling khop maya chunglam kan ko muwa anen ve chi chu ka hlauna chu nep te hi ni mai miron pom thuta a khur hlok maya khan chuk chu ka han en le rama milo mel kur hloma thlan tuin min bual zor nap maya kan mu hil talo reng renga khowar dona chuan mu tur anom talowa kan thauzi ngang mai karin pu chuak ve chiang khop mai vai khatma in pulut le to lo turin kan chuak tawang mai ni makta de mai chu kan kho har ria pu ta chung chu kan ria pui ber a thia tanga rei wak lowa nat lok em po om lovin an thi tamaya rei lo te a an mang ta der mai ni chu tlangwal loin pu chuak ho po khan ka muang kha an lo mu ve anga in pu chuak an lo ni karing ta berani tlangwal ve lem soitan chuan akam tam thla ke tin an lo soilo mai lo ni an dam lai thla kha an thi don hnai wangin an rin laran yang kabulamu pa soidanin kan mi thiria pui bera po chu khan chuka thutlu kan mi thiria pui bera po chu khan chuka thutlar jinga khan atel ve thumin rila engwanga hemita chunga hetiang thilwan doi thlak takhi thlenge ti hi akho chung mi te point soi turan rebik lowa khodanga tangaron pem lu tan nia an pem lu na po alarei lu tuk lawani ome
ka tumang le ka du da nanga thila kal tak lo wang chuan arei po chang lovin ka hole ta ni full moon zana bai sang te akhiang te zan khat chu kani fapano pang bermal somali a thian te chu an kho thenoma nula rim turin zandar sari vela chun an chuaka an vai hian panga an ni he thil thleng chan chin hi ama mal somange ina zu kanin ho tuma soyania ngai thla kanom jok nan keiman ka tonangin kan soi le mayange khuwa chu thiangin thla po a eng rui maya thingtlang khuwa ti taka current te om thabe hek lo le thlaeng mai po kan ngai hluin thlabial zan phei chuan kan sa hok ve viau thina october thania full moon zan thlaeng bial rui zana chuan ka thian te pali nen chuan kan thenom khuwa kilometer nga vela nula rim tur chuan kan chuaka boruak chu abo ve deuh wang chuan kan khopel deuh lungdwa chuan kan lemte teya ma se tuma han rui boi kanom lem lo ti chuan kan thian pa zol torchlight sel nga nen chuan kan nula rim tumna khuwa pan chuan kan kal ta zela thla chu a eng nuam boka lungpo aleng rum mai kan khuwa le tuna kan kaltumna khuwa hi khoin hlat lo te ania ma se kar kong hi ramngo chha de mai hian atan tlanga chhun khoin lai pon helai ram hi chu ango thate ma bangin athim nguk mai thin ma se kum tlona kan le na thin le kan veiwa na thin ania wang chuan han lo em po kan nei ngai lowa tin tuna kan la rim na mun tur khuwa kan thlen ma deuh hian tui khur tui na that deuh na thal vaik char lai po ka ngai lawa oma chulai hmuna chuan kan no pan lain vai sum dong pakhat hi khopa ho then khat hian an soi sa hlum nge ni a hun lai kha chuan soi neu le ti tam tu ber hani ome kan kal zela khuwa bot bok nen kal chak po har ngei mai dariat vel hani to ang ti tura chuan chunglai tui khur chu kan thleng chho don ta heta tang hi chuan khuwa hi minute nga kal vel or chau ani to ni koi khat kan pel fel tia chon tui khur chu thlaeng nuya chuan chiang vak lo chuan a hmu theya kan ti nak lai chuan mi in bual thom tui suak ri bor ri kan theta amak angreng viau mai tunang hun khobota tunge mo in bual pe reng ni baka zana tlai lam deuh to sia ngai that lo na em po kan nei than lawa kan chho zela tui khur chiang taka kan hmu thei tia chuan tu ma reng chu kan han hmu talowa amak chu kan tingei mai kan va in thom kha kan thria a tui suak ri te po chiang tak khan kan hrenge ani ril ru chuan emo kan ngai tu neu wa ma se tu ma reng kan rong chuak lo ngoi reng chon tui khur chu kan pela tui chu a khat piau maya a fimin a thiang hlim hle bok tin he tui khur hi lian lem lowa ko pang chak lam tui na renga an lai khuar nau sen kum khat mi in bol na tok ve le kha khuar ania kan kalpel hnu de wa chuan kan thian pa zola kut hlai chuan a torchlight ken chuan tui khur lam chu azuk en le khera a tre ta thot maya a thi dang ngal ti ni chu a torchlight ken chu le a chuan thlawin ala eng renga chumi eng ring chuan tui khurom na zon chi a chu azuk en theya kan boi pui lui lai chuan tui khur lam chu ari bur maya tho khar sa dewa ribu buang hi aron rinok nuk mai le launa chuan min hne rang kher maya ka mul the chu ading sung maya ka khur ti ngal maya tui khur lam ken reng lai chuan tui khur jim te atang chuan palian deuh mai mul thur mai rim chem mai hiron chuak chual mai ni chu kan lamaron hoi chi a chu mel reng alo om lowa mit nar ka le beng pakhat ma nei lowa a mai kha a plan bek ni berin ka hria muang chang chon tui khur atang chona chuaka chuti lai chuan thil rim chem mai hian miron thlo hol ni ber hian ka hria ma se enge ni reng kan hmu theilo ka thian te pathum chuan zola chu anlo boi puin soi har anlo tuma a then kan trapa kan hlau tlang hle maya chutianga cheson hlei thelowa chulai hmuna kanom reng lai chuan tui khur atang lo chuak pa chuan zaim mai hian min nui ta vak maya arab thlakin hriat reom takani
torchlight chu kala a mai zona tak chuan ka ne na ka rei ka thil hmunon chak lo ber mai ka hmuta ama mel nei mi lo kha kan thian pa zola mel chi a lo puto ni chu kan lam ron hoin na tak tuar mel apuwa kan thian jing no pang ber lau lu tuk chu trap chung chuan a lo tong trai mol mol maya ti ngai na dang om bok chi lo trap por chung chuan kan tong trai ya kan thil ti suala ngai tam kan handil tak tak chu thuruk tam tak ka hriat pha nge nge ni kan tong trai zo ti a chuan arim chede po chu ji om dewa tui khur lam kan han in le chuan kha pa kha lo om to mi lo wa zuala chu kan zona man mo tak chuan in nai ber kan pan puya chuta chuan zana po hongam to lovin kan riak taringut mai ni atu ka chuan kan riana pa chuan kan khotheng chuan min va thla le a chumi soidan chuan khami jan kha kha vai pa an soi sak cham kha alo ni ni ome ngai zel thlasang bai thanga voite ka thian pa taxi driver in min rilania ama hi thule hlalam chu thiam veo ma se a soi ba khi ti ve vak lowa ziakin inda tha sak ve don te ang a thil ton pakhat min ril kala hria reng hi kan soi mai nge ama na soi danang hian sangkha zakwa songko pathum phawang lai vela khan jan khat chu aizola taxi ka service line wan nei thak ka ti don nge mel thuma ho tur motor man mai tur shelo hian thak thing venga ka ding lai chu miron bia zan thil te ni to wangin a man man po a to tur thu te ka hrila poyan lo ti lem lo wangin kanin phur phei ta ni tluang takin mel thum po chu kan thleng ve mai boka zan rei to lamte haloni bok nen ferte kanin pek zo nuwa chuan phawang khotheng tho tak mai zan thiang re tak nuwa chuan keima chuan kalet le ta ka khal chak angreng khop mai ngai zel kham ton tir ka thleng phei tran chau tia chuan ka ma hian naupang pakhat hi lo dinga ka muthut mai chu min bar khai ngei mai driver senior kaloni hlawa ka brake thuta ma se chu naupang chu kong thanga ka hnol thman tho maya launa po nei mi lovin rang lu tukin ka motor rang chuan ka chuak nga la kham sang tak mai ma ni se theyang anga zuk chian ram chu ka tum ve ni khama chuan ka dak thla a thim deuh bok sia engma ka mu chiang thelowa ka motor chunga ka me en chu ka la leya thlaphang tak mai chuan kham lam bok chu ka pan le ta ni ku tual ka that nge ya in nga in ka thlabar kher maya ka me en chuan ngai zel kham kong thang lam chu ka zuk chhun ta eng thil nge ka zuk mu ta khile kham sang ngai ko panga chuan luang buk nim chi khat chete hi lo oma chu luang buk mihring chu soilo football tak nial po dol zo lo tura chorche chumi ngeng chuan kano pang su thlak chu alo thu su zak mai ni chu alo ni then tha maya a hala chu tengteramu tunang tha mai hian alo sen that maya alo meng tlekar mai bok nen midum alkada chok zo hlim hi ang berin ka hria mihring pa ngai ni lo ti chu kapa fa kani ti ka chian tluk zatin ka chiang ta ka mul the chu ading sung maya arangin ka motora chuan ka luta chakmang khengin aizolama ka than lu ta ngalani hemi nuwa hian jana khoyama khopon lama ka tlan du ta lowani tin ka thian pa chuan a soi a phua chopani le ni lo ka zota a thin rim na samaya in thiane ti lo chuan kanin sual pha trep maya a tran na sate ma wang le ngai zel kham hian mihring nun na alo lem hnem ve to ema wangin ka oi ta viu maya heite mai hi karan soi tum chu ni e chomnu far kon pa puchal buanga thil ton tri biom tak mai chu puchal buang hi tuna chuan kan jinga ve talowa khothang lama azin na thil ton na soi ama na soyang ang hian karon danga puchal buanga hi palian le chakve tak mai mijin wak na sa tak mai arim chang thoka atlang wa lai wak chuak ve thina niya khothang lam sabul khuani tain ka hria chuta jin tuma thil ton chu ni khothang lama in hlwa ka jin chu
kan na tho te ka zo to ba ka tho tur dang te aum be sei chung le mel ria te kan pa ni bokin sabual khuwa ka pana aram alangoin mani chau chuan a kho har tha kang reng khop maya rin nai na lo hla ze ka thimlu don ngei ti ka hria tlangwal thalai chakve tok tak mani la hriam hreite ka nei that lem lo wangin ka thla chu amuang lo ang reng hle maya niatlak don hnaia chuan khuwa po ka hlat lutuk lo ti chu ka hre theya anguang reng boka kalkong po cho thim deuh khup mai ka hmalam chu minmol tu omang main ka hoi chua ka lawak lo thingkung sang takatang chuan thelei ni om takhi alo oi thanel nen maya kaloen renga awai niam tial tiala alian tatul tut mai kong aron oi thena chuan konga chuan khat ta muk maya ka kalna tur po chu adang tatlat mai kanen chianga oi karai le anute hanlen zia mai chu zufang bel tiat loi mai hian a phir thiang rot mai ni chu kei tlangwal nula nuta lom ve tak poina rapin karapa I chu khoi lama kanin mel tarun maya asam la chu a theu ru mai boxia abal melem e mai nen ka me che mu to zonga ala seksi lo ber mai o me kalampan chuan aron hoi phei hur mai le ngala ngano be lo zetin min nui le ngala far kon khuwa kan tap chak ka ngai nge mai kain lo thei bik si lo amma jana kami khol nila rim nena kanin mel nen chuan aba handang lam takem kalampan chuan alaron tol ang hura anute zufang bel tiat zet mai la chu awai fual pur maya ain thenang hlo nen kalau nung tol ve zela min khoi taem lo chuan zoin kong thanga chuna herliam ta shuta ka hlau lutuk chu ti tur ber po hrelovin ka ding ang ren rona ka har chuak thuta achak theyang berin kholam pan chuan loman pakhana lak tu mang hrimin kalim phei ta puat mai ni khuwa chu ka thleng ve shama in lo hnai bera chuan kain vom lu ta top mai ni khuwa ka lo hrelo zui ngal hani ome ka han har chu milo kil bial lai maya tuin kalu te hanlo de pa ka thil ton te min zota ka han soi chuan ka mu ang thil chu midang pon an lo mu ve fo thule an hlau thin zia te kei po chuan ka mu ve nge nen rin thu te chu min hril ta ni chu ka thil mu le chana pakhat ma ka nei lo chu chom nu an lo ti ni o me he thil mu tang hian pu buanga chu adoi ta em a khuwa ho nu pon hi achuak du zan talawani zana an ar si halemo sangare moin ron lak tuma an khoirak chiama anupuin wa chan tora ti point adu thak lowa patling thabara umai chuan dule ar mai chuan tuarang miang ati then thin an ti ani a then ta chuna hoviau mai theya ma se mi then khat hetiang lampang ngai chang reng tan chuan kho har nem te poni ve theya karon ta lang ve sham ani e thazwal kau chu he thil hi kapin a tak ama hriat ngei min hrilania ama hi chu adam ve dolowa asoyang hian dale maila mizoram chu chimchak tuipuiral triabul loka thil thengania sangkha jakwa somni bor vela khan khothenama pasal kaneya ka pasal leina khuwa akhoming hi ka soi chak hle maya khote takte neya chu ala man line ram nuai nen po kan lain thenom hnai boka ina tanga hanwa chuata hian sabom to bal thut te po la hlo om takani kan khuwa le khothenom then khat le khochak barma khuwa te hian sapelan la shatin sa po anna tam khop maya kumtin hian khothum vel tangrual hian cheului kama phul dian hal thina san hal huala pasal thahobin silain akhan thalaya anlo changa sajuk sakhi le engsa saimo anlo chuak thina chu pasal thate chon lo kapin an hlo thing thei hle maya tum khat chu kan kho ho le kho thenom le barma kho nai vai tak nen kho thum tangrual chuan angai te bokin cheului kam phul chu hala sapelan tum le ta ni
kapasal po hi atel ve nge a ti chuan ni dang ang bokin anin mu khom na hmuna chuan walu pa ho chuan rawan rela mi po an thane mang reng hle maya in ti pal a hla om thu te soin phim khur hle turin anin cha boka rawan re lai chuan an pia deuh loka kel be ang takan hria walu pa ho chuan mi pathum ven fia turin an tir ta abe na mun yan hriat an va thlen chuan in son lein an pia dewa abe zela an mu thei talowa an be dong chu an kir le ta ni makan tin an ngai a thalo tlang ang reng hle ni ome walu pa ho po chuan an tum chu a thadon lawa hriain phim khur le zual turin an changun le zual ta ti chuan a ma ang bokin phul mun chu an han hal le ta al du ngang maya thli tam bok nen a hal tu te chuan tal buai ta meina al huala engemaw zat chu chahlei thei lovin an oma atlan chuak chun pakhat chu sai mutin pasal thaina lo ka pala aka phlum ta der mai tin tlan chuak thei lo pathum lai mai chu meina kang hlum ta an boi nuai maya meirem nuwa chuan an hanin zong khoma ruang te chu an hlom ta barmalam po thi an lo om bok kan khuwa pa pakhat po lo kang hlum ve lo mai boka an buai nge mai kan khuwa tanga kal hi an tang wak lowa zual kowa intir tham mu mal po anum lo wangin arwang chu omangang chuan an zon tam ai ni ome heti lai hian kan khuwa thipa hi nupui nei lai fa no pangte mai nei ania azana hian anupui chuan afa chomut poya meya alteng tenga ngai thalo na po nei lem lawani ome chutianga ngai thatlo na po nei lem lawa amut lai chuan an kongka chu arain hong thuai maya chunu na mut pui chuan awa ena an tap chaka chuan pa pakhat kang u dum ruam mai mel pu hian me lo ai run maya a hlau tuk chu au thot nge ni apasal ruang ronzon tu te po chuan kho chung chu an thleng trep towa khodai tang chuan anin panding ngal ngu chu dikan tilowa zual ko te in tirin khotlang te an hria tir ta mithipa nu pui po chu amanga ange mai apasal ruang aron zon lua arwang anin chuan ahma luka an meiron ai tu melang chia chuan alo kang u dum thuan maya apasal tha kha amai na lo zual ko ni ngei turani thla kan ti hi omzong alo om tak tak chu ni mela a tak tak a thil thleng kapi min hrilania han phua belawak ngai na ka hre chuang lo makati mawangin karon tar lang ve ni e khwalzin pa thilton khwalzin pakhat hi aram hnuai pikto ka tang chuan kalkong pakhat hi aron po hlol maya chu kalkong chu zoin ama chau chuna kal ta nak mai a kaltum na khuwa po chu rala tang chuan a lang tran to a ha deuh to bok nen a han thu ha chol ria chutianga chollai chuan ral khata hian mei chau thom le nui ri hor ri hi ashria makti taka ngai thla ka tum mek lai chuan mei che pakhat samkir bok chu mai bal mel zat mai hi aron tlan thleng ta hlul mai le a phuzok nge a ring to ka nui ri or pa chuan atlan pheile ta zelani lataka thleng towa anui ri chuan arwam vel chu a khok rum theya aril ru te chuan tu tak niang mo aba han tlan hlawe hatia ti chuan ngai thavak lo chuna dinga amma lampan chuna kal le ta ni reipo ni lo chu nu nui ri chu anung lama tang chuan aron ri thale hor maya aron tlan pe le man a hlau ta deuh bok nen tu tak niang mo lo tlan le ni chuan kalau bi ruanga kalau en chiang te ang te in kalpa chuan biruk na tur chu amel pa tareng maya reipo ni lo a hlau ru kang nge chon ni nui ri chu a hrele ta man mo to kin kong sira nimbuka chuan zuang lu tin nimbuk phe na tang chuan lo bin a lo chang taran maya nui ri chu a lo nai zela nui pa ke pen thom ri po a hriat thei to nui or chung chun ron tlan phei zela a zona ron thleng chia chu ading thut maya nimbuk phe na lo bir tu pa omna a han zuang lut ve mai chu lo biru pa chu a trena sa ni ome henu hi mei chalam dik lo wanga buai ta ni nan soya thil thleng tak tak ani
kapa thian pa soi ka ngai thak ruk karan rol ruk chawani e sarthi hi an thla sang thin an ti hi alo dikre ngem ni thil mak deuh hi ka tong ve zau thina ma se mani thil ton nge han soi hian ngai thatu te hian an oi lo du khop maya soi hre hle maila kan soi ve reng reng ange kapu au nau nu to pa hi missionary ni in tlangwal mel phai le fel takania veng khata om tlang kan nia kanin po hle bok kum sang ni chawa kachara namle nam an boi lai khan an nam ming hi soi lang lo mai la theng tlang kho pakhata hian dam lo pakhata ma dam doin pan puyanga ya tuma an kalngam bok si lo chu keiman ka kalpuyange tin tlom ngai na kalpui ta ni chu Indian Army hobin lo muin nang hi helpolami ni tin an lo mana khomi hobin chanchinan hriat vele in lamron hriat tirin in fapan mana ron ngai ven ro han tia an vakal chuan arwang po mutlak lo khopin alo troi to ni in an ron thlen puya kan voiliam nuwa chuan anina kan thian te nen an common room chuata thosilen lian chi pakhat zarin a chunga mi pasari lai kan leng zan ni khat vel chu engma kan thelo ma se zan thumna chuan kan mu chu zoite hian kan ti ti sar sar hloma zan lai tar som pahni arivel o rang tia kong khar pui chu patling thin rimin du to ka kan han pe tang hian aron richor maya kan re thiap mai are wanga chuta ponan tuizem harangwa siam chu aron in hlapri ta chor mai kan thowa kan vaina halo tluwa kan tung tha kan han mule chu rin hlel ngai na lo nual bok panga vel hi pakhate te in kan tholen chunga chuan aron in vom kaya chuta zet chuan alai mut chu kan hanin chu tak tak maya nuite po azaletling zoka tlangwal mulkim thuau to pasarin alai in chuwa kan hanin bolet chu pui takan ni atu jana chon pali chi kan riak towa heta hian aoilo pakhataron riak veya kan han mu dar som pakhatarik chuan banga an thalak tar pali vel chu aron vom thla chokalama nova chini chokang hian ari chok mai bok chuta zat zong oilo po chu athan hu du to maya zanare duin khobar lan chu kan ngak lel te sin soizel to lo maila heta ka zona nei chu sarthi dan pa ngai lo thi te hi an thla hi asha nge thinim ni ka ngai dana chuan athia kha missionary fel ve tak pathian trimi taknin ka hresia athla kha ama thla ni kherangem ti hi karil ruwa aron lu tani kathil ton hi ka soile ka ngai tua piangin kalamur cham zelani hi ke hi PWD highway ka thokveya side chang ti taka furani chuan road block om pho chuan zanlai po soilovin zinmi te an tang rei hlawin kan pu te hlawang ni thoma se kan hriat vele kan chuaka amun thlen wat kan tum thina sangni som pathum jun thla ruwa tamlai khan seling biala min son tirte in khum tunga in kan luwa saita kanum verana kan driver tele kan thopui te nen thingsu le dalon in car so kem nga vela thui ram ngo uma aizolama tanga kalin thingsul ko toplam primary school thenma road block lian nutuk mai kan neya JCB po panin aton tona kan han hai chung po chuan car khat kan hai na atlang thei sha mani arwa alatlak de renga wangin tho chakahara zinmi te har satna sutkian tumin thei top chuain zandaria thleng te kan thokveya chutia thum khat zandaria nu kan thok zo chu kan operator te chu abul luka anria chil ngala kele kan pu pakhat chu bai kan keng ve a dariat le chan ve la chuan khum tungariak turin kanin khal honga arwa alatlak renga wangin raincoat kan ha ve a raincoat kan ha chungpon asu renga wangin khoi molai lai kha a hu tlang pheng phung mai ni kapu hi bike hian akal ma cha
kazuya bike thopin among phem man tokin kazui zela thui vak lo kilometer thum vel kan tlan chuan thing sula in to ber kan pela oimeram darlong thlen ma in kem nga vel kan tlan dona churam hnuai vekani chutia kho in to ber kan pela tanga kem ni vela chuan nula jeans jacket ban tlon le jeans ke kor ha sam sei hi kongsira hian darlong lampan hian ruwa sun hnuai alo kal lai hi ka hmuwa ka ba hmu chuan kan pu chu azona thlenga atlan sana atlan chakta dewa among phe ka hmu man talowa meichia mania ruwa sun hnuai kal chu akhongai thla ka tia phortumril ruin katlan nei ta ni longran pui nei chuan zan tlan nuam ti chi ka nei ve a chutiangin hlauna chang kala hringai lowa kalpui ka nei hi chuan ma se he nula lo kalna hi chu chempui po kengila zanlai dar ko chhovela chuan ka kal ngai mi lo na tur chu ni ve hrim hrim ani chutia ka mei che mu bul nai fit nga vel le ka ba nei chuan ka tlan muang ta deu asam hi ruasu hnuai khan hu mi lo le athuam hno pakhat ma hu lo hian hoipo hoison ei lo hian lo kal char chara ka phuta jok mai asam hu mi lo ruasu hnuai thlina a chem leng siau siau ka hmu chuan ka thawa min mana ka hlaulu tu kara box se khan ka speed kap tabaka ka bike sar glass atang chuan kanen lui le ram peka a mel mu ka tumani ma se mel reng reng ani lo mai bun rong mam vek tok mai hi lo nia chu bak chu hoilet le chu soilo lau box in a chak thei to pin kan pu chu phak hlan ka ngak lel ta hle maya ka mei chemu kara pa wanga khor der chungin a bot box inen arwa sureng bok nen ka khor zoi zoi to maya thei top chua chuan ka tlana dar long kan thlenga ka tho huaya tu ma mi hring hmu turan lo om to lowa an lo muwa an lo in kal vek to nen tlan tlangila kan pu kha phak tum ve phutang tin ka tlan le ta char chara tlung vela mi varanda hian abula bike side in ka pu chu lo dinga ka hmu chuan ka ding ve ngala abula chuan ka han dinga ka khor char char maya ani po mi tong tam lo ti taka ka thlen po chuan min belem lo bina lo ding ngoi renga ambula minute nga vel ka ba ding ngoi ve tarek maya ril ru hadam ve ta deu tia chuan ka thil hmu kha ka hmu sulamuni le tin hmu vele velo ka zo ta top maya ani chuan hmu e ka hmu banga long ka tlan san che ti ringotin min chang ani ka thil hmu chu keima chawa ka hmu ni lo wangin aram huai hi alo om ve tak tak ani hi ti kanem ngeta tun thleng hian mi pahni lek chuan zan tlan hi kasim tawang wangani kha zan kha keima nge ina ka tonani kumsang khazakwa somriat pariat september tha niya kani kapa pharno saiha pasal nei ronjin lai niya kawu pol ria chilai nen kan pathumin ina kanoma kapa le kani saiha mi ro jok mi thi nan kala kanin hi khati hunlai khachuan inlian le thani veya achung rangwa abang po tail ngat kha niya varanda fit thuma jaw fit somli pahnia sei kongan lama chuan a oma kongain fit ni le achan ve velin a sanga thingzai thlur te in tiat lang thapin akhat moi to ka tlak dal ni pa phoma siamani harwa pui wanon chun lai pona hul phiang thina kani sai ha mi hi thlile ruwa hlau tak mayania thimpo hi tan chona hlauna ti zual tu nia tiral tri tu pakhatani bok adoi zep kati chuan dot soya min pole nge don sia hlaule ngam hi anei tlem ve hrim hrim ti la adik ber ome arwa chu asur seng senga chhum chu ajing chiai mai bok thli chu athobu buk mai bok nen kani chu aphi le ruai to thok le khata nazet mai hian kanin chu thli na ron beng tamaya anging loi mai kani hlaulu tuk thu thleng se atanga azuang tho zok ameng phok sha mai le a mel a hlau ti thiat ngoi ngoi mai kha ka khongai ozong lo kanui chu ti zatlat peka ka mingpui miron kau tur maya lo noi su okhor dar dar chunga min han ro khar khar mai ta chuan kanui chu ati zata tul tul mai le
kan pathum chuan kan han nui le ri thina kan thil ton tur kha relok ni la chuan kan nui haulo tur ania chumi jana mi thi chu driver ania jipa khal thina sai han kal chu stepa thluwa alum zui ngala ka po chhon lovina thinga lani arwang postmortem angai wangin thim nu arwang chu sai ha tangin aron phur thata ni kanile kanu chu anti tia mithi chanchin te chu an soi kaya kanu chuan sitting room a kan pathuma mut arot tlata wangin kan muwa mithi na khuang ri tlang tlang le an hla sak chu kangai thlakar maya kanu le kani thu soi reng reng chu ka hre chang lowa kamu hil trep to motor ron room chho wang wang ri chuan ka beng chu hol kher maya ruang phurani ti hria tak mai he motor chu anin zui boka ruang phur motor ri kan hria tang chuan ro chu tle min tla tam dewa sur bo hok hokero ani shan lowani motor ri chu kanin chak mithin zona chuna topa mithi chung te chu an trapri taroi roi mai kongkhar pui kongka pui chu ain pot hong thuaya thli chu atho hau silo kan mutna chia chu ruwa chuan aron the ta thot thot maya kan rizai sin lai chu a hu zor chiang kher maya kanong phale in chung mun tangero khoila ya ma a hu lowa arwa mal khat poina the lowa kanu le kani kha anauring kherasin kongkhar kha ke ma nge in ka khara achunglam le noilama ka kal thapa ka kal zowa voi thum kanam chin bok kani chuan wa kha thatorin min tia ka wa kha thatle point socket ball chu apahnin alalor ve ve ya a chemi alo bok kani le kanu chu rizai hu ka thak ma chuan anin lukhup char char maya rizai dang kan sin nu point an mit chu an meng thangam meu lowa anin lukhu tlai war thak mai ni kha driver tha khan miron tloni ngei karingani ka thil ton kan khua chu zo khopui ti hiala soive thin champhai niya sikle sa po mundang khodang zongai chuan mizoram chungi timayang khodang te ai chuan abo jok deuh thina achunga cheng te po zo boi ti taka thrui po nga na ti hiala in soiri kani ve thina ole kho chanjina chon soi tur tam takaum theyo me du tok tamaila ka thil ton lama hoi tran to mayang kum sang khaja ko song ko panga tanga ko red vel akum le ni che chu ka hreta lowa high school kan kalve tran la ya thil thlenga niya kum lama chon no pangte kan lani ma se aram kal le sawa ve ti vela chuan mani a kalve ngam kol rong ve tak chu kani to ome kapa te hian mi contract noya tuna ari dil kong melbuk thlen ma khian kong pui lai nan riak lu ta na po engemo chen chu an thok tran to ni contractor pa chuan avil reng thina achang chuan in lama aron ho thina kanina hian om ve ngal thina ni chu pa chuan naw pakhata ruai thina chuan naw chanchin chu ani tuna karan soi tura chu tum khat chu anaw chu dam lo vek maya an na thona tang chuan inen kol turin kanin lama anron hong ta ama hi chimlam mi deuh bukania chutianga dam lo chu dam do in champhai civil hospital a chuan kan ruai chowa anlo admit ngala anatna chu internal bleeding alo ni ama hian zuwa in thina aina save ema chutia andam lawa chuan thisen tlom ngai ten an petran ta jipa an khai ngala ani ni ni a chuan thisen pe ka wang chana ranjia tran ta angreng khop maya chumi ni awang chuan keipo chu zanari apui turin min tia zana chon riak turin kain siama ka kal chhowe ta ni he hospital hi tuna chuan an mang talowa athang chia hospital thara inson thla kani to ni chumi zana chuan dam lo pathum pe lek wata hian an oma wadanga chuan mi chu anom ve deuh nu alani chutianga kanom pui ve ren ron lai chuan kaum pui pa chu aron sa hal trana nurse duty ta chu ka ko wata nurse duty po choron kal ngal mai bok kan hanen chian chon thi sen thar lam tak mai itimayang chutiang chu aron chuak le chak mai hi lo ni min boi pui tangal zung zunga chumi nuwa chuan ama po chu aziom tran ve le ta ti chuan a khum sira chuan muzai karel tangala
kalamu hil chi alowa awm dan chu aron dik lo le ta athowa ka boi puya ameng po chu a phili ngalin biak po chu hretalo mati turin awm ta ni nurse duty chu ka kole ngal wata rang takalo kalin an han chek ngal zunga amaran han deka alo ommu mal talo ngal maya anu de wa chuan aron oma chutiang chuan awm tareng mai ni hemilai hian phone landline hun tunanga mobile phone man turom hek lo le zual ko tu le chung te han thin na turom hek lo chuta current chu ana thim zuya boi thak tak mai hi ni rengut mai nurse tang po ano kalbel ve boka be sei turom to lo ti min hril ngal bok nen a boi thakin amang an thak du khop mai chutianga kanin boi pu nuwa chuan a chat thata ti an soi ta nga la mi thi song bolin an boi pu ngal tamaya wadanga mi te po a thei chu anon kalbel trak maya mel chet pakhat chun lo om veya kan chung chang chu ka hril ve mol mola chutianga kan boi deuh lai chana mar chu aron om le ta han tia ma se an han chian chana om le to lo han te le a chutiang te nuai chu kanita ni chutiang te nuai kania wang chuan zual ko chung te hrilangai ta ka soi tuang khan phone nama biak thei ni hek lo le current la chu thim cha takani bok nen hu phurom tak mai hi lo ni rengut maya wadang mi te hwa chuan zual ko kalpui tur chu min han zon puya ma se andam lo om pui ho kha han chua san thei ni hek lo le tu ma kal thei anu ve ta si lo ti ngai na om ta lo chu keima ngei mai chuan kal chu ngai ta no pang deuh na ni chung chuan kal nge ngai ta hemi hun hi zanlai dar som pani vel ani to ome light pakhat nen chon zual ko tur chon ka chuak ve ta nak maya ril ruwa chon hlauna chu auma ma se ka soi to kha sawa ve pon aram hnuaya ka kal ngam ve nga to kha niya intipa po min ti maula apoilo ka kal kong tur hi veng thang ompui venga hria inom takin chuta chuan niya hospital hi veng sang among lampang hla ve takani chuta kong thanga veng sang than mol pal tang turala omzui ril ruwa chuan chung lai kalpel chu ka hu phur de bermai ka kal ta ngala ka kal zela ka lai keng chung chuan hoi zak chuan ka kal ta zela current a thim ka ti to kha light engine la thui wak bok ani silowa mi tu ma han to tur anom bok silo kho har thak tak hi ni ringut mai ka kal chua tangari lo te a chuan than mol ngei mai chu ka thleng phe ve taring maya hospital tang hian koi hniang vel lekani ma se kal chon thui ve tak chu ni lau deuh nen hu phur deuh nen chuan ka kalpel pheita chutia ka kalpel koi ka thleng phe le che tia chuan zui tu ka nei tangal pang mai ni chu ma se intipau khau luin ka kal zela kong chakla ma chuan thom chu a in sona ka hnung deuh pen nga veran yang chu ta chu min zui ta tlat maya ka kal chakle aron ri hnaya ka kal muan le amuang ve ta zel mai sia ka hlau nge mai ka kal char ta intipa de bin ka handinga ka han ena are le mak zel box sia fia tumin kan hoilet chuta chuan are mak zel si hoilet chunga kalla ti chini box si lo min zui tu ri reng chu mu thut a lo box sia ha thak takani keima chau chon ka zak chem mai ni ma se ti thei om hek lo le ka kal chhun zom tangar ngar maya konga hian ina om phewa in ka thlen chuan ril ru chu hadam deuh ma se in ka kalpel lai pon thom ri chu om reng thawani in chu ka kal tlang phe ve ta zela thom chuan min kal san ta lo hrim ka din le are ve mak zel boka ka kal thui ve ta khop mai champhai police station ka thleng phei trap ka mu thei ta ka thlen ma deuh ti na ni chu ta chuan korauma chu kor thlen ma chi a chuan in pakhadoma chumina chuan inok lumanom to ti mi soi tangin ka hretowa hei hi atak nge tak lo chu ka hret chi chuang lo ril ruwa alo lut ngal ve nen kalpel chu hu phurom takani ma se ka kal zela a in zon ka thlen chuan ama ai chak zokin ka kal thut mai bok kong chakari po alom renga ti chuan eng em thil dang chu tong talo chuan ka pel ve ta thak mai ni
Champhai police station chu ka thleng phei ta kong chhaka omani nge a chutrang chuan khochung tak tak chu ka thleng tran ta ka thom hriat kong chhak lamami po chu a re ve ta ngala hemia ka kal hi tlan chung ni si lo kal chung si chak taka kalang vel ka ni ti chuan ka tlang zela khochunga chuan lung chu muang ta deuh bok nen ha dam tak chuan ka kal thei ta re vak lawa chuan kanin nge chu ka thleng thla ve ta ka chung te chu kai thobin kan chan chin chu ka soi ta hal mol mol maya ti chuan motor nen kalin aruang chu an han hlom ta ni motora chuan kal ho chu holama leng ta hek lo le pathum chu ke in ron ho le ta chuta ke kal chuan mani kal sang lovin kutin kai chung hlirin in chu aron thleng ve le ta thak maya motora leng lo ho chu akar ma sa maya khan ka hre ve le ta chawani tu hnuwa hian khami khati hun lai khan ka ompui pa khan minzual ko pui torin minzui nge atharau khan itimayang minzui ni zo kang le la ve thei tak chu ni ruang na tura kal ho anlo thlen le hian ke chu kal to lovin khuma kalo mu hil to ni atuk tuk le vela ka mel thiat pa nen chuan kanin hmuwa karon zui chia ilo kal mana wangin kalet le ti min hril le ta ni zan khat kan ria nei na bai joana tluang pui mar zo te kumsang ni pakhat kha nia sikul kan chola wangin kan veng thenoma ka thian te na ka lenga kabale na ber kher ta chuan ina kanom don lo basin hei kanu hi thingsul pis ga da kan tuma kan hole nga lang idule local vela kan hole ngal don thowa min ti chu nia apoi chuang hlei nem ka tia len line atang chuan kanu ka ba phona kanu chuan alo phal I kho lo mai ma se ka kom tam ber ten ni sia kom tur hretalo chuan kanu phal lo chung chu thingsul lama chuan ka zui ve ta ni kan handa zo me chuan tlalam dar thum alo pel to thingsul atangin selling lam chu kein kan panding hal char char maya motor aizolama chuk tur nang tur chuan kan lo tlai deuh ni tur ani kan nang man talowa kan boi hleya ka thian nu uming thai chuan engtin nge kan tiang atia karil ru chu ha hle mai ti chung rengna vir boina samaya tlaram dari nuwa te po chuan ho thlang na tur kan lam hu mai si lowa kan mu chun la ni se anlo khat vek mai si aril ru chu boi takani chutianga ril ruha boy taka kanom lai chuan ka thian nu chuan soti lai luka son thian nu ka nesin thlen kan dil mai don emni atlai to na sa sia hona tur po kan mu karing to lo aron ti thop sata au chuan ani chuan vapan tok mayangu ti ngai na to lo ti chung chuan kan vapan ta ni kan har sana te chu kim chang takin kan soya anni chung chu kan chunga anlo fel na samai nu ber chuan tlai cho aiula zanin ria kanga naktu jingkar daruk vela aizol chuk tura omalom chuta chunin ho mai don nia tin milo rel fel sak zung maya kan lom khop mai zanria chu anina chuan tui ti takin kan neya kan puar hle maya mi khol putar kumsam sari bor vel hi anlo nei boka ama ho chuan chuina chuan kan riak ve ta ni ka thian nu siami thian nu vele chhong ania apa hi kumtam takal ta khan alo boral to wangin anu hawa chengan nia an sitting room a chuan munna tur kan pha kan mutlar ta dal mai le asir lama bok chuan kamule ta ka thian nu uming thai hi asir le lam akila ni mayang chu sofa ngen chani namuwa alaya siam hi muthungani kan chak luka thuthleng se a chuan an mi khwal putar chu amu ve boka zana lorai tial tiela jinglam dar khat chhawni in ka hria anin hnuai chawkalam tu ber hi an kal thalo nge in phori chor chori hian min ti har zok maya kamu hil tuilai chu ka har zok nge thlia thawanga an kal thalawanga aron chem hong in varisatlia mai maya ngain kan mule ta ni muthil tuma kamit ka ching le diar chu
in hnuai nena in kalpawna step a chuan pen ri thlep ka hria a chan chu he an step hi thing hmanga siam ania a tirah chuan a in nei tu te emaw an mikhualpa zanzung tur tho chuak kalvel tura ka ngai ni kan chhak lu kamu mikhualpa la ni se amutu em mai sia pen thom la chu ari ring ang reng sia a hriat lo thei si lo ari reizek box sia kamu hi le tur po chu min ti har zel ani tak ber mai chu zing thoma tur kan ni sia khonge muthil tum te ang beng cheng ma se tia kari zai sina ka hanin lu khup thuk chu kamut na lama chuan ke pen ri chu aron nai zela kamut na zona tak chu na top ta chu ta le rom hut ri hian a chhun jom ngala rum ri chuan ka thawa min mana launa chuan min mana ni kain lu khup nge zual so maya ka laulu tu ka bang chuan ka chala tang te chuan than phim chu aron chuak bor maya ka har tul mai box si kamit ka chinga chung lama tang chuan nget lu tuk tak mai hian arizai chu ka chel ran boka chu ta le tunge ni po ka hriat lo ka bula ding chuan ka rizai sin chhana bok chuan ka lua tanga ka keler thleng mai chamuang chang mai chuan miran zu thlale ta ka dang lop thei ka trek chuai mai boka kamit tui chu atla phung mai bok karil ru chuan kanuin a phal lo khan local talawila hetiang hi katong lo tur ti te ka ngai tu na chuan lo lang chuaya chu tianga boi phili mangang lu tu ka kaum lai chuan akil lamamu uming thai chuan rizai noi tang chomiron sika tluangi engtin ngeyom imu ve thawem ni keipon ka hmolom ka hlau lu tuk tu berda thalanga tang khian mi pakhatin harum dewin miran mela ka hlau lu tuk aron ti ve bok ka hlau bang chuan ka chang mai theilowa ka khorna sa sia ka phili buai vek to uming thai lain o khor dar hian tluangpui aron ti le thina kan wa han buai dun takem ngai nga ka hrelowa kan buai vek ani chu tianga mangang boiril ru tong tran ne na kanom dun lai chuan kan chhaklo kamu anmi kholpa junjung tur chu aram tho chuaka min thlamuan thei huain kan hria kan lu khona kan han hlip chu than phim hian min bol ho zui to mai uming thai chuan siami hi imutna lama nor pheila amutna hian lo muta che hatita ka tho tur te chu ka khorna samaya ka ke te chu ala sai dar thei siami mutna chuan kamuwa kan pahni chuan in kuarialin kan mutani mi khualpa jong zoron chhopo chu kan la hreveka amuchi atia chuan in thlang si pon lama chuan tharum thom chu kan hreleta mi khualpa chu kan lamaron hoya aba hanmak te seke ati thop sat te po kan benga chuan ari ring ngei mai kan hriatana chuan kha tharum thom kha ala tial ni ber hian kan hria keini hlaula in kwa chungin aril ruwa tong traina kan nei reng boka engtik line nge kan lo muthil po ka hrelowa ka har chuan jingdar ngale chanve halori thuak towa kan thoba munna vel chu kan thlefel soka chuti lai chomi kholpa chuan nizan lamte in mutui bok mo ati chu siami chuan kan mutui khop mai ati chu uming thainen harum zatamel chuan kei chu kamu hil theilo kan lo ti bul muka mi kholpa chuan nui toy ta chung chuan karing de renga chu wangalom zun chuak mi alo zung turanga karon tho chua karon ngai tu chawa aron ti tamai uming thai chuan kapu ishevem ni hati chu ain nei tu ta hriat lo chuan min hril ruta lom an pa ber thla hian haron tlo chang nei thina lo mati tamaya siamila chuan maktin alo meng bial kok mai ho thanga tu motor ron thleng chu kan lom kher maya kan ho tangal wanga in ka thleng chu kanu chuan milo mel rum na samai biak po milo bedu lowa kapula dam lai te ni boka kapu bula chuan ka har sanna zong ka thlen chu min hnema ka thla chu amuang tak zetani kapu khawm lo selang chuan kanu khan min khong du hialin ani karin ni thil mak ka mu te
thil makhan ti to pela hlom em chu ni hran lowa amak dang dai ve ma kan hril hre ve reng te ang cheu pakhat na ka hmu lai nge in a bo hei hi chu akum za tak ka hre to lowa arei ve deuta sang ni pasaria tanga sang ni paka chhovel kha ni karinga akum za tak hi hantin zon ngai na ka hre to lowa jing exar kala tur hi dali vela thobin durtlang road choba kala thina heng hun lai hi chuan lo torem em kala hriat lo mai pialama ka tho hun le jing exar kala khun om vela hi chuan midang exar la tur le chuak wak po ka tok to fo thina heti hun lai hian lo tur hi kala hreme ulova misual hriam hrei ken ka tok te ni ngot lo chuan kan veng ramthar no tanga durtlang road chho ka pan tur hi kan veng chung la ni sia tu khat chu mi pa pakhat trak su dum hlang hlakha hi kamalama hian kemin tok zong hin ron kal phei ve a karil ruwa chuan kapu chu avan ma ve kati deuh suk chawani chu tiang kalam pana ron kal zel chu kanin kar po lam thum li vel ba kani to lowang tia chuan magdu mai ron kalna zon tak min geta chuan hong mi alawin ton tlang pina bozui tamai ni chu makati ema ding me win ka ho hian kaina alu tlang na gate bula chuan ding me win gate chu hon tum ti ti hian kanama achung lama anei tu ten an kal ta tawangin kanem hong theilowa ange hian anget bur mai ni kamitha kha pa kha ka mu lai nge in he geta hian alu tlang kha ni sia khoilama nge bauta kangle awan make tin lu thak lo pui hi chung chuan kapan tum lam chu kapan le ta ni tun thleng hian kamitha la chama makati top theilawani panina inok hlum thla ni theimai angem hei po hi soile soinu kajing exar lak lai vela ka mu thawania hemi tuma hi chuan jing danga in ka ma dewa a chan chu chhun lama ka chuanga ya wangin chhuwa ma ho ma erong bol thuaya choi khamve le chhuwa ka ngai wangani jing lama erong bol tu kani thina wang hian ka jing exar la tur ka chuak ma ka ho ma le thina hemi tu ka hian jing dalia kanina tangin ka chuaka ka kal zela ana thim vek boka street light chu ain thada wangin har sanna ka nei te chiam lo kan veng chung kongan lama mi in chung room veranda chuan mi hilo dingin milo en char hian ka hria atak sa le melero ka mu thei hlek lawa abanero akut phaina aron nem khal deu wangin aron da chuak tila ka soi sual karing lawa ka ba mu chiangani an veranda an ti thim veka wangin atak sadangero ka mu thei lawa an room balcony ti to mayang pangpar an hunna vela aban ron da chhuwa dana tangero khachuan anin chakong poisira street light anmani nung chan zonga eng omai ro chuan azuk chhun phak tro ka wangin ka mu thui theya anin chakong poisira street light anmani in nung chan zonga eng omai ro chuan tlemin azuk en thui dewa ka mu theya atira chuan engama ngai lovin ka kaltlang durtlang road kong chholam bok chu ka pan le ta ka hole kan veng kalu ti kha daruk le chan ve vel borania chumi ten zona chuan mi chu an lo pung khom lai laya an lo tam ang reng khop maya bangbo za chuan enge nia enge antia ka juk ti hu chu chumi chu aloin ok hluma aino hlum hun lai vel hi dali bor vel aniang an lo ti ta heu mai le ka phu zu ka ngai tu na chuan ka kaldon lai vela anin chunga ka mu kha athla ni theangem ti te chu aron lang uaya reilo te chu anjinga chuan ka juk om ve ren rona ma se erong bol tu le chuak tur kania wangin ka ho wata hemini ni leng hian ka ngai tu na aino hlum hun om nia an soile athla ni om ka mu hun lai vel ainang chi akhan ril ludangin putir theime ulowa ka thil ti tura po ka bache cheringut mai ni pathumna kadam doin omna kumsang ni som Christmas urlok tlai nia kawanu do thak thur bo
boy puin hemini hian ka bazara ka thil lei pakhat alo mel hemna sada wangin tlailama thleng tura ka pakal le ka holam chu kan veng haram hlun not kong chaklam D3 business enterprise ko ta hian scooty chakta karun tlanin miron taya kangal ru veilam le alian hi atliak rop maya Christmas po kamang ve thei talowa kumsang ni som pakha chung zong chu kasil ong ani ta der mai katam doinom na hi green uta ania inzai te po he tam doina vek hian ani thir te min phum saka thir min phum sak nuwa po hian engemaw chen chu dam do in kaloma heta ka thil mu mak deuh ma hi karon share don chawani thil la ti tura chuan hlomem em ani hran lowa zana hian kapa hian miron ria pui thina a chan chu ngai tuam zok zok ka ni lo wangani ka BP aron hniam thina wanga khosika ka tlun hlu ate ni lem lo chuan har san na vak ka nei lowa zan khat chu kamu hil tui lai hi moltu omang mai hian ka har chuak zok maya ka pia thu thleng se kapa ero alanar ku ka athim veka wangin engma hmu that thei ni hek lo le ka chala ka banda chopain kai ngai tu wung wunga kan tu berdar hlang chu mi tuina mo lungte ron wamang mai hian aron rikar maya ka ba hoi phei wata tu ma ka ba mulem chuang lowa chuba ka kabinom na hi tha thlorania tu berpon lam phei chu mihring tan banga bia kalna tur chi reng inra na turam lowa atlang thlapurani tila ka soisual karing hran lowa ngai to na kalbing dewa ka omlai hian tu berdar thalang pon ma thanga ron beng chor ri ka hria ka ba hoi phele wata tuma motor chu anom le chuang lo tho chua ka awain fia turin kalakal theilo mai ba ka kabin chua tangyal po larap theilo kalarap theilo chu ni sia en fia chu khoilama hi ni rangut maya rei po laria lowang tia chuan tu berpon lama chuan mishing miti tur chuan mishing mitani theilowa ransa ui zote eng moni mai thei chutiang mit de thiang rialina milo enabole zukang hian kawa moni ambole ngal de ni chu keila bek chuan enge moni ka hriat ni ani nom katiwa karingota chuti rola kapalo har chuan enge ti chung ron thu chuak hlol mai bok ke chuan pa engmani lo mulero a holutuk engemo thil leng ka mu sual mai ni kha pholpui hlut chi ni chu kalo ti chu amu vele maya kero muhil le theita chuang lo chuan kameng tlang taringot mai ni katon le hriat ni lo thil pakhat le chu damlai thla hi kalo nei rengem ni voi khat chu kan high school kan lai bok hian zana dar sari bor vela bong ko nakal tur ni om tak hian milo mutu la khan milo mu chiang em mai si ni turani chhun sikul ka kal break lai hian manzuala hian tlong pui ni zan khan bong ko na engei ti dona ka mu che ka ko wak che iron hoi pheya minen wung ringota chan po min chang lo I malami hoi lea bong ko na mai kal le deya milo ti chu amaka tingang mai awo yom lo zana ka chuak lo shim chu ba ka zana chuak mi kanilo kanuina phal lo bok match test tur kan nei hre renga ka thiam lo mana ka lain ka zir char te in thatop chuan ka lo tang ve boka ani la chuan ka moreng che lo mole iti sa sen ama apple sen lian tok chuang khaila hazui tin tranchu a kho ve na sabok kan sikul bang ka ho kanu bula ka soi chu kanu chuan damlai thlai nei niang chu ni jana te chun ka bula me che cho neu reng kha ti chu damlai thla chu tiang om thinem ni bangbo chuan kala ti hu mai zui kapa po chuan milo hril fia ngala ka ngai to na chuan damlai thla ka nei chiang mai ka tia kanui suk ringot voi khat ka thian no bi le a thian pa mui fang tlang an kal hian chiang zet hian mui fang tlang a milo muto bokani oma nangma hian lo tei wuta I thian te I kalpui omang tur kanin kual dewa tuma kan mu chuang si lawa iti sa du deuh sky blue rong ang kha ila hazui minlo ti to bok he thumin ril ka hriat phei hi chuan kanui topa soizom ngainat po ka hra chuang lo
heng ho hi keima ton le hriat te chu nia ambak ton em kan ni to chuang lowa tho khat lai dewa kamang ka chhor le dewe ti lo chu po engtik lai nge re ka hrezui to lem lowani kapi thla kamut pui sang ni som kha nia a thlai ro ka chiang chi to lowa chung ko che chol ti taka kanu hian zirna run kan chol chungin kapu te khuwa a khoming ero rem chan jok na wangin soilang talo maila chuta chuan zen khothong torin min tia an chan berpo thlani liam ta khan kapi hi borala kapi boral lai hian zirna run te kala bela wang le kapi hian min ngai thine wangani chuba ka kapu hi mi khar thei takania wangin han hnem tu ni pa phom chuan kanu hian chho torin min du ni ber maya chuti na chuti in ka han chho ve ta ni rin lo tak maya kapu in lo mu chu alom khop maya ka mela morwal chuna lung te chu a che thar ni turani amit tui parol kuang pa kapi ming lam chungin taya poron kalasin lo chhon ta che tiarwala keila kapi kalo ngai ve boxi nen chuan kan pu tu chuan kanin kwa kan mit tui chu atla don thei hian mai mi pa e ti lo chuan in sum chu a har ve du nangiang mai kan ni vel ka cham ve ta tia chuan ka phung te a thlu zual chawa nuam ka tingang mai ka jan te nen chuan luya te kalin sanga te kan mana nuam kan ti thei hle maya kapula chuan min du te em boxi duai chuan pangchan chu ol du ngei mai mi khat chu kau te nen bok chuan lui kal lein sanga te kan man chu ka chaw hle maya zana po kamu mang ngei mai zan tanga kamutlai thei te ren nen zan lai pel jing lam to a hian zun chuak in min ti hara ka thowa ka zon zo nu rei pola rial lawang ti a chuan ka om hi khoitu amang hian aron zale marmar thina atira chuan enga awak ka ngai lo har satna po ka nei ei lowa ma se voi ni thum ngot khoitu nei anga ka in hriata ka chuan meng da wa dewa ka sir ka han en le chu kabula hian tunge moni alo mu ve ni chu chuan ka om chu alo chul heu thin chu lo ni kameng po chu ka har kok maya kanin chiang chu ka suang tu na phak bak ti sapialam thil chu ka mu hoi khatna ni kapi ngei mai chu maidang war pok mai hian kabula lo muwa duat mel tak chom lo chu la ni chu a mela tang reng khan minunga ni to lo ti hi hriat ngoi maya miron chun la kut te kha vur khang dianga vot thit dewania mi chu arap ngei mai launa na me lo chuan min man ta tho thuta kapu te mut na lama tlan chho ka tum chu ka thei ta reng lo ka tha azoi vek ni ber hian ka ria ka in bank tur te po ka khurna sat lu ta wangin ka in bank kang hlei thei to lova hreom takani kamai mi ching ta pa karil ruin ka chong traya ka chong trai na hla chuan olal pa min tran puiro khonga in kabulami hi min lak bo sakro tin ka cham ngata hanau chua mai tum lain ka kha chi tlat mai boxi ti ngai na wang le maya ka than fi min ran bol ho zui to mai boxi a thoha nei ni bok nen ka thok chu aboi chana kapi thla bok chuan nai taka miron anin ka mai te chu zoi te chuan alaron chul ta deu ka hlau lu tuk om ngai na hrelo chu ka chi ai veka ka mit sula ni kho hrelawin khom zui ta ngalani ka hanle chuan tlailam dar thum vel halo ni towa kapu te le kaunau te ho chu melo kil bial lai maya mi pa e ti lo chon kapu chu wa khoin ka trap top maya ka ti ngai na hrelo chuan kaunau te ho la chu makti te win an lo ka ho le ngal an bang bo hle ti hai rol ani lowa kapu chuan kaunau te ho chu atir chuaka he ti hian a soita taya ka soidu ngai mi lowa iunau te ho hian an hriat ka du lowa ipi khan mi aron tlo zo thina lom chu iom dan ka mu khan ka hre thiam ngal ka hre thiam lu chuk che nia chu wang chuan in thla hrong du reng su i du phot chuan inu te na zanin la hian chuk turin ka du che iunau te hne na chuan klo sei fel mai anga ti chu kapu in thla hrong mel ka mu chu ka khongai le zo ka ma se ka hlau thlungang sia ton le chu ka du to lowa chu wang chuan zan ri ei khang be le
kanu te te in lama ka chuk thlata nga lani beng chet pha bai lal tran puya he thil hi kan kom thlang pa tonania ngai thla kanom jok nan ka tonangin karon da ma yange kanu nen kanin then lai ni wangle mania hanom reng chu khuwa chu a har doi ma wangin thian te in vela kaleng kuala ka thian kom ve ber then te na lu tin ram kal turin lawin siam mol mula kha hewan tlai veya ka ti chuan nia kan huan lama ruk ron cha thina ma de bakal chuan kanin man theilo thina voin chu kan bum ve te ang nui huwa pa chuna thia kal ve turamin songa wangle arin sakna tur mau put ve ka du wang chuan ina hoin ka in siama haram lampan chuan in zui chuak ngalin kan huan konga hian tik mun thadeu mai a hnuai kal tlangai hi oma chuna po athim khup thina ni ka thian pa nen kan kalna a sang do wangle kamau put tumna hlatlo wang chuan kongpenga in nga tin kanin pensan zuya keipon kamau put tumna thleng to in mau chu ka sa zung zunga pum som panga vel ka sa chuan tel felin chol khomong lovin ka let le ta ni peng ka thlen chuan ka thiana chu ka phone zui ngala lohan ho mai ro min ti wang chuan ho sanin keima chuan ka kal taruk ruka kan nu ne na kan fe dun na thin kong ani wang te po ni mana kal hinuam ka ti ema kalo ngai to na sa dewani ang chu tik mun po chu kalo thleng le reng to kan chol dun na thina chuan cholin ka tui pai te chu kain khol khola kal le to rain siamin kamau chu ka han puwa ma se thil dik lo chu om tatlat mai arit talu tuk tlatani nunglama buk tu omang mai hian oma hruizam in ve tami ti pa kanin chuan engma chuan a bat box si lo kal lui tuma tran kan han lak wak rual chuan nunglam chu kanin le chule kamau put le lampanga chuan mei chia lo uai chu ni in chena chang po hrelo chuan ka thli renga che tumpo ni la ka che theilowa ka khorna salutuk chu ka khup te hi a in khong ri babak thei hi alin ka hria amit kha war veka milanui thu le ngal chelawa ka thlireng lai chuan kamau puta chuan ron uai phein ka bengbula ron au tawak mai ni chu engma ka hrelo zui ngala ka harle chuan damdoina kalo om reng to ni chu ni kho hrelawa ka thlu kha ka thian pa milo po ho lo ni damdoin thleng min boi pui boka ma se tun thlengin ka beng velam hi a che ta ni hi in sang bai lalrin pui he thu hi a tak tak ania ma se ka tone ro ni lowa ka thian pa tunarang bol tu ni toina min hrilani kumsang kha zakwa songkwa khan manipura tang mizoram waireng te a hian ka phuten min ko chho wangin karon pem chhowa chutinga kar khatvel kanom hnuwa chuan in lua tur kan hmuta hlawa chu in chu khati hunlai ngai tu chon tha takani anei tu pa ber hi thakhat liam ta khan lo thi to lo ni a chung ta chu an pu te bula alo in son chho ve kha lo ni ya man tlem te in chu kan leita kan chung kwa chuan pathian mal somna ni tin kan hlim tlang hle maya ma se sing tin hian kan thenam hnai vai mi te ho hi anon kal zi maya ni jan lamte in mu tha theimo te himiron ti ji amaya keini la khaning ma kan hre si lo mu tha theye tin kan lo chang ve le ringot zelani thakhat kanom tling ve chi atia hian zan khat chu kau nau te jinga au pa ber chu zan lai pel to hineron au vak maya anu apa min chan ru ka du lo ka hlau aron ti vak maya kan chung kwa chon kan har veka kapule kapaten mama enge ni kanom reng hi anti chung poin alaw wak rengani chu kapa be dong chuan ti ro I trong trai ngu ti in kan trong trai ta ni kan trong trai zo a chuan kau po chu aron har ve maya kanuin mama nge ni hlau em kha ti na zo ta kau chuan kan tu perlam chu kokin khuta khon pakhat mi hringe zong po ka hrelo mul thuap mai hi aron thua ka hmuwa min chiat khum waka ka hlau tu ka au waka ni kha miran pan naya ka ke tangi miran zen chawa ka that don che enga tinge kaina ka phalna la lovini lo omve te min tia ka hlau lu tu ringo tani inran thawa ma se khatianga in trong trai lai khan
kha mi hring nge ram huaya kha a mela hlona mela lang ti hria takin tu vera tangna chuak ta ni tin kanu hne na chona soya kanu chuan lau to reng reng su pathian in kan tong trai na changin setana tir kauten ti boen tum cha chu aron chan chuak che ni chu hatia mu mai lovin lom thu hril na kan na tong trai le a jing khoran war me chuan kan thenom te le kan veng mi te chu ran tlan khomin enge ni jan khan in tong trai mamam te kha kan lo hria aw vak vak kha kan hrebok an ran ti sap sapa kanu chuan engma ni love mangchia an man wang ani e tin lo chang hnoma ma se kan thenom pa puli ana chuan min zot uluk e ma kan jang jin chu kim chang de bin kanu chuna hril veka ani chuan nui chung thilom dan min hril ve ta ni chu inran om ma thakhat vela khan hein nei tu hi natlok po om lovin a thi thut maya chutrang chuan zantin mai hian a sang ji ani ome anu puile fa te pon in hi luangam lovin an chua san ta kha nia nang ni nin lo lua engma thilawa inom khama kan ti tlang vek reng ani hatia kanu la chuan a ho e mai ring tu kan nia setana ho te chuan min hlawai maya tina changa ti top mayang dulian tonga thuzia hi ka thiam nu tuk lawa ngai thla ga hal dewani poimin lo hre thiam don nia keima ni ton nge bai ma puya chak chuak sang ni som panga April dam doina ko ma wangin kanu te chu kanu te in lama anom pheya ka chua nu point thakhat don chu kan la omang zan khat chu kanaw nen kan bike ve ve chu gara sa da lu turin kan chuka kan lut le chu tu ma po mu hi lan la lowa TV chu online thap maya kong khar kan pen lu chi chu ceiling fan hi a fulina ron vira tapu maya kan hril chu hai hlom ngei mai kanin zot kuala tu man kaon anti box silawa hein ve ka hian kadam doinom line kan nu hian parda phena meeting om tlat hina ria atu ka chomiron petur khana soya dam doina tanga ka chuani po hian kan nu chu a in suwa kei chu bathroom bul khuma kamuzal mai maya kan nu bathroom malut ka moreng light switch a khoi mi alowa ma se bathroom light kha aron eng ringot maya ama khop mai ti chuan a hnu minute som vela hian ka fa pa wak thei to lakhal thei chi alo hi anu bathroom in su chu zongin kanu te room lama awawak pheya kanu te room hi bathroom kong khar dinglam chi a hian a oma kong khar pa ngai wolowin parda kan zar to pa ka fa pa wak lut chu aron hlau kher maya khatiang ema hlawa nei kha kala shelawa ama poina wak lut fo sia ka thin churim kher mai bedroom a chuan enge mu min hril turin pomlu po chu du tolowa ka thin rim chuan ka balu ta ka ba chau ta ni ma se engma chu ka chau chuak lem hleilowa hemitlai hian kanu te ko thanami piang thar thatak tong tran mang turin kan soma a re ta ni tin dam doina ka omlai kan nui min ria pui zan poin kanu nen light anin off chok zan khuwa thakani ome hein hi amak vengot mai keimani na kan ho nu apo hian kanau de computer hi shutdown thap to po hi amai na ronin ona la te hi arain play ringot zela la roin play thin la chu computer a hian a mi alowa ing nei tu te po kan thrila anni pon engemaw chu omalo man ti ve tok mai ni sang ni som paruk march keimani in ve thong zanlai pel theta hian cigarette ka zuk du wangin pona ka thua kan nuero bathroom a kanu la hi mutoa pona ka chuam ha hian thingpui fethlit na hi gas stove chunga oma kei chuan kan da na thina chuan da in ka kal thap kha nia chutia pona zial ka zuk san chu exhaust fan hi aron on le ringot maya kanu la hi lo tho lein thingpui luma mokatia kawalu chu tu ma chauka chunga lo omlowa fen chu ka ofa mai phi ka tum chu thingpui phe thletna chu angai chi gas stove chunga alo om le kha chu ka thawa min man chiang hle maya ka khor deuh er maya ma se kanu tan thamon pui om theyang ber torin ka hlau lo der ram rama amak chu ka ti ve khop mai kanau pan laya ka ton bai luka sapa are ve to na nga ka ngai to le thina lo makngut mai
naupang kumsom pakhat borvel kan ni line tum khat chu thlasik lai December tha chho vela tuitlan sawa thang kan kam ve a ka kam nu loi hi anha deuh leka chu wanga pan chu kania thanga lai tuitling tha deuh dewa ka kama abak luang ker ker ho chu nain ka kho chho veka ril runwam devin ka ho santa atu zinga chuan phur fashion in endorin ka kalta ka thang kam chu alo pera veka ahla bera don tliang alo o ka kalom nge mai tuitlan kam chuan don tliang hi sawa olen thei ber polania anal boxia ka kam thale nuwa chamuang changin ka chuka thui po ka kalma chuan thangper yang tak ka ria ka ngai thabak lawa kan ding de wanga chang tumri ka hreta mi sawa vein anti per chiang ti pain mohman tumin ka tlan chho ngala ma se engma chu lo per lawa chukle mai ka tum lai chuan ka pia thingzara chuan ram huai ka ti mai no pangkum thum mi tiat vel hi pathum an lo thu farmaya an melero apui tling veka moi multe po an neya an phun tela chu a hring chian maya tun lai siau si gema goblin hi anang berin ka hriani tun nuwa hian mit khap manglo chomi lo thli reng chuni in ka ham hai chuan kalo en reng ringut maya chuta anjinga pakhat chuan leimiran chua khuma keipo chuan ka chua khum ve ringut maya chu vele an pathum chuan an lei chu an han ti sei tak tak mai chu an lo na thingkha asan nen lei chu a thleng thanuang mai hlom kamur chu ya ka petek nok noka tluk le tlak fomin in ka thleng chu ka pil phung mai ka chungte chuan chon lo ei don chia an lo meng phok hle maya engma ka soi thei lowa ka hadam hnuwa chuan ka soita ka sawa o don liang po chu alo om ta reng lo anuwa kau tele kan thenom tlangwal chuan an han ena ka sawa po chu ka thlaule thlaulo chuan zong ngala an mulowa ka chanchin chu thang chakhle maya then khat chu an noya za kanau pan puite a chuan oilo chuan katnuk maya anu ka ni nuwa kan veng pa pakhatin haram huai ka munat thing chu ki mai thaina ria sheipuin ena thok chuaka ama soidanin darkar chan bevela ka ki thluk mai ka ringa khatiang thingduap chi le ngal ka chek rek fe towa nam thluk mai ka tuma atlu thei reng lo maya ka sana nu chu kanena alo phui le zel maya tlani tlak nu atlu ve chawe hatiani thingkung kha uipum po tiat lawania patlinga pumpa ni leng ni tlawan vuaya aki thluk chau kha thilmak tak chu ni hrim to tun hnuwa ka ngai to le hian thingchang chi po ni lowa patling mal puya lian urani ka hriat dan chuan a soidanin ain lo lai na lo phui le zel ani ome van pui khopa thil ton mak kum sang kha zakwa somsari kuma van pui khopa pukap thiang thil ton mak zet mai hi in thailang don te ang hun le ni poliam tam ve ta kum sang kha zakwa somsari kuma ka sapelina dem dumram monga ga thil ton zet kha jong amak hi kala ti top theilowa thachik voi tam liam to ma se nimin ma thil thengang mai hian kami thla hian ala cham reng thina for kan mangzawa phawang kan chuang kai don ta siklesa in thlak lai ngangani boka tlang hrilengin kan khuwa chu miron nuain zan lama naupang ponto po anom meulowa in tina han lu tila naupang khu borbor thom le naupang mang anga trap thom ti lo chu hriat tur chu om lo tila kan soi sual tam om lo ve keipo kapate pathum lai mai chu arwalin an dam lowa kanu le kanu chu naupang dam lo en kol chuan boi char he ni ber maya lelama kawu le kanau fa te hano dam lo ve bok nen kanu phei chu ain dai lo kher maya hunte a han kal le deta fawang tak tak chu kan chuang kaya naupang dam lo te po anzia chho to viau maya kafa te pahni po anzia viau to ni amai ro chu kan falai ro ala thalo hle maya hunte akal le det nuwa chuan kan fa te po na antual chai pe le ta kan falai berero niam lam chu apan zel mai wang chuan athi mai kan ring to hlea chutianga bedong ro taka kanom lai chuan jan khat chu kan khonu sangkungi ram muldam doi hrezet mai hi
aron leng fu lo maya pisangi chuan ka fa pa om le zakvel te chu an khoi kuala chuta kap thiang I fa pa hi thalo tu mai a kho se khi sang lu to ka a thi mai hi a hlau thonom khop mai ron tia kanu chuan kapi engdam do nge tha anga tia ani chuan a kho se khi ana sa toi ma angai do le do no chu ka thelo na in hetiang chi hian ka fa u ber khu om to a khiang zik sen le son tlung lei chu sakhi chum na tuinen chumia pol chuan kai tira angai khop mai tia chutiang thu te ka hriata ka chuan kan khuwa sakhi kap nai anumem tin kan zot kuala kap nai lo lova atu ka chuan sakhi chang tur chuan kain buat sai ta ni kan khuwa hian aram hi kan nei thalem lova sa phe hi chu awang ang reng khop mai sangan le saza te hi chuan ka ve le zau thina ma se sakhi takero kan khuwa rama hian si halan tam wange moni ka pe mo muthina mo hi an tam lo khop mai atu khuwa warwal chuan ka ma chu ka hol awang tiril ru chung chuan thul chen chen thang turin karam chuak ta ni karil ruwa chuan dem dum ram mong lam chu alan tlata wangin chumilama chuan ka kalta dem dum ram mong ka thlen chuan ka kal chan a chu bok nen buk po sa boilem no chuan mong thara chuan ka in ngata thildang ti koi lo chuan karam wak ta ni hemini hi enge om ziani do ni ti mai torin sa chu ka tong theyang reng hle maya sangal pani le saza pakhat ka muwa amai ro chu kama mo ber le ka du ber sakhi ni mio lo wang le ka chuan sa ti thiang ti ka lo wang chuan kap lovin ka chua zela zan ko thim thak thlenga ka ba nuwa chuan sakhi bera chu ka mu lo wang chuan lung oi zan lo chuan kain nga na mong thar lama chuan ka phele ta ni kain nga na ka thleng trep tia chuan buipui tong phuin ka bohluma chu buipui chu hemin buipui sa ne chon zanria chu kai ta ni zanria kai khama chuan chhol sa tin mong hnoi zol rem la ya chuan ka pha ka puan kop ken pakhat chu sinin kamutam aya ma se karil ruwa sakhi kamamona sanjia awm renga wang chuan kamu hil theingang lova zan te rei tak dawa chuan kalo mu hil ve ta ni ang chu jing kho lo wara khobar wal chuan thopin bu ko ta kamei chem na lingwam hamai chu chem nun tum chuan kan thowa kamei chem na bula chuan nu ma mak deuh mai hi ka muwa chu nu chu kutum tiat bor vel le kalian ambial lampol ma tur hi niya tin ar ke ang deuh hian hnung lama chuan pakhatoma nung lama chuan pat malama chuan pathuma om thungani chutiang nu chu kala mungai hau lova mak chu ka tiril ru hle maya chutiang nu nei tu chu sawa ni chu karing berna in sawa chutiang alian chu om karing silo anu ma na chu kamei chemna bial vela bak chuna om hau silo nen amak chu ka tiang reng hle maya tuk thuan te ka bol zowa tuk thuan te kai kham chuan benge seirun dung ti in sakhi zong bok chuan ka kan leta ka wa ne siamin dem du mong lam kora chuan naurel tram hun bor vela chuan sakhi pachal chu ka mu fu ta hlau maya khatiang ahun lai amila te chuan kalom na kha asang lein ka hria kala nei le lawani chuta chu sakhi chu ka silai chuan kan tina ka silai chu met buakin chu sa po chu abok ngal rop maya maktak main chu sakhi chu atlu hlen hau lowa sakhi mit ka juk en zet chu sakhi pa ngai chu ang hau lo mai zum de putin amit mu ti lo chu sen ru mai ni chu sa chu muang chang thawin thanglama chuna kal thata ka silai mu chu thun sok sokin akal liam trep tia chuan apuma chuan kan juk kap le maya ka fu chiang ti po ka hria silai mu chu thunin ka zuita chu sakhi po chu a hliam na ni ti hria takina kal chak thei bik lova kanin tok hle ni ber mai mishing kong thleng vela thing na ade thla kha te chon thi sen chu kai thlaten tu na tin le a phei chuan thi chu thlana sa takani rei tok phang ka chui nu a chuan chu sakhi nu ka chui lai reng mai chuan nu chu in thlakin ka bukin ti mai to te ang kariana kota ka mu nu kha puta tlat maya
nuin thak na lai a chuan kan dinga chui zui chi nge ni nga chui zui lo chi tin kan ngai tua sakhi chu awang nen kamamo na sang hle boxi nen tin ngai thazan lo chuan ka chui zui ta ni rebak lawa chuan leya thing tu ther phung hi ka zuk muwa chu thing ther chuan aril uai chu lo khai ti hriat takin sakhiril chu tongchen vel hi lo tanga chu hmuna chuan ka dinga a hmonga ka ka ba ka apum puit heti khop hian ka kap chhia alakal zel thei chu ni sia tein chui zui chi angai thalo chuan khothim rual vel chuan kain ngana chu ka pan le ta ni kain ngana kot ka han thlen chuan magdeu main kain ngana vela chuan chu no magdeu mai chu lo le thau maya chu mai ba ka mei chhemna tak chuan sakhi ek hi lo oma aek na la re lo ti hria takin ala khuwat wat nge kei tur na yang chu siamin keia chei khama chuan mong jang heng chuan ka thumuwa ka thil ton te bang chuan engpo thleng thei ni ti hrein ka sirai le ka chempei chu man mai thei tur chuan ka bul maya chuan ka da chhun lama ka kal cha bok nen hare bak lawa chuan mu chuak chuan miron boin kamu hil zui ta ni kamang lama chuan voin chhun lama ka sakhi mu kha kalo muwa nai taka milo kal holin ka kan tuma ka silai cheng chu ka met per zo hau lawa chu sakhi chu ka omna thang lama chuna kal liam ta ni akal liam rual chuan kamang lama ta chu ka hara ka harwal chuan ka ma maya patling hlam ni vela hla thlaeng chhun zonga ka sakhi ka hliam nge mai lo ding reng kha ka zuk mu ta thut maya ka phuna sa kher mai ka silai chu lain nai se sota chuan sakhi chu ka kap ta ka kana nai ba ka ho chiang bok nen atlu chiang kher maya ka silai mu chu thun lain ka kap nun leya mei pui chu chem nung hloin chuta mei enga chiang zoka ka saka kan bel chiang zet chu mak kher mai a ke tang ar ke ang deuh hian hnung lama pakhat a awma malama pathum chu mai ni lovin malama omte chu duar da kan tiang mai hian a pot khom vek maya tin zanina ka kana ti hriat takhan alua chuan mun nia chuan silai mu lu na lo oma tin a ngonga chuan lo ko phut mai bok apum zona chuan silai mu lu na chu lo om bokin hei phei hi chu atlang zuk ba ka a ko chung chu a chuak nual ani asa pho nuam lai deuh chu phok sok sokin kalpui nuam to kang vel ka pho nuwa chuan adang zong chu chhol chhinin rang tak chuan kholam chu ka pan pui ta ni khowa rual vel chuan khuwa chu ka thlenga kanin ka thlen chuan nu le pa le thalai mi palam hi lo om nual to inge thleng chu ka hrelo kher maya in kalu chuan kanu le kanu chuan milo koin milo tra khum bor bot mai ka phapa chu athi to ti le an phum to ti chu ka hrethiam ta ni khatia jing kara sapel tura ikal liam hluta tang khan nuna hi ran zual vak maya atheyang angin kan han boy soma ma se mithi tur chel tum zong tu ti theirul ni hek lo le tu thonai kham luka khan boral ta ni athi ta ka chuan nangma ko tur chen thlangwal ron tir kan han tuma ikal naram kan hre si lo amai ro chu mitlom ngai then khaten in ton fu po om the ti na ron zong chia an mu tak si lawa che chuan naktuk ni leng hak leila chuta lo holo chuan kan vui mai don nia kan ti ta ni nimin ni leng kan han nga le nuwa che po iron lan thei reng si lawa chuan nimin ni tlak rual vel khan kan phum ta ni hatia karil ru chu ana kher maya lo le chau po soi thei lawa ka tul pui ngei mai chu lo thi to reng sia karil ru na lu tuk chu thlan mu lama ka phapan phum na lama chuan ka tlan thuaya ka phapan phum na mun ka ba thlen chuan kha sakhi nu danglam zet kha lo om nual maya amak chu ka tinge mai in lama ka let nuwa chuan ka thil ton te chu kan soya kan khopa pakhat ke ai kum thum vela naw chuan ukap chu ti ngai thil ton soita ka chuan mani deuh khan I phapa nu na le ka pha te horam kal hian isoyang nge sakhi khan muni ome ka phapa min hril mangin nu na hian a ungzuya a vome an ti tak khamole ron tia chu thu kan hriata ka chun kan vai chuan thilom zia chu kan hreta ni